uivul hi nuamin hlim omviavin min ti hlim thin te ma se nun na nei an ni ve miawa wangin duat le mangai mai baka enkol that an mamo ve in mo phurna ero asang viau thung amasa in tlang out channel hi ilola subscribe lawani chuan khongai in min lo subscribe ve shamla tin ka video tharla ma piang te olsam taka ilo mu zung theinan subscribe button sira darlem kha khongai in min lo on sak sham bok don nya Oksana le Alexander de nupa hian fa pahni nein ui tori chu an vul boka an ui vul hi uite bukchi kan ti mai ang hi ni in alom omreu hle a an ni po in an ngaina in an duat ve viau chin an fa te po in chuti bok tori po chuan a chung kwa te bul om chu nuamati in athla amwang ve viau china chung ko member zinga mi ang chia enin chung ko thalak tin maya te chuan mu tur om ve rewa chu ba ka hun nuam le hlim om chu tori tan chuan om bik chuang lo ma se pa ber Alexanderan achunga athil ti tur ero arin phak bak pia lamani nge yang an nu pa chuan mun sanga om an fa te muturin an zin chuak dona tori po chu shwai ve nge yan tuma an hlimin an phur tlang hle a uite tori po chuan shathiam ve ni om takin a phur ve sar hle a ma se airport thu nei tu te chuan tori chu shwai ve an phal tat lo achan chu tori shwai ve na tur phal na le khapoi mo te chu an lo nei reng la owang ani anril ru abwai dun nu pa hle a ti dan turan ngai to fe nuwa chuan pa jok Alexander chuan ruam man na anei ta airport thu nei tu te hne na chuan an uite tori chu achian pakhatin alola mai tur thu ashil nuwa beka khungin pon lama chona khai chuak ta a pon rem changlai mi mu vak lo na tur sia chuan da in airport chung lama chuan alu san le ta ani ma se Alexander chuan atu chian ma chu tori ron lam turin akol ta reng lo ani na taka chuan an chung kwa a chol nuam tak man ho chu an uivul rei tak an lo chen pui to tori ain apoi mo jok ti na ni ti chuan mun hla taka kal turin an thlo san ta long mai ni thum nuwa an nu jok oksana ril runuam thei thlot lo chuan internet lama ngen na siamin an ui chu zon sak turin mi te chu angen tange nge a an pa ne na an ui chung an ra man na nun rong tak te chu puan pa a in soi thiam chungin kan fa te an chabang theilo khongai takin min pui sham ro u kan thil ti swala wanga kan choi tur ang po kan choi mayang airport ta khan kan hnut sia lo theilo ani ti inaziaka Animal Protective Service ten an mu vele arangin airport lam chu ui khongai thak achung ten an kalbo san chu zong turin an tlan chuak ta ngala Alexander chon alo thuru pilril deu ema wangin an la mu mai theilo zui atopa airport security tele CCTV ne na an jan kop nial nuwa an mu ve thei sham ma se atlai zota tori ruang dai bak chu bek chunga chuan alo omlo tori chuan ril tram le tui hal emin chu bek chep tak chunga chuan achung ten an lo lam le hun tur ngakin alo tom ve ka ma se khwa avo to ema wangin khowo chuan chu uite tak sa chak to lo ril tram le tui hal achung te ngaya zoingyai to chu dimbak sak lovin alo mithlum ta ani he uite leina tom tak tori chanchina wang hian ran mangai tu mi chen khatte chuan anei tu te laka hian thu boyan thelu thiala court chuan tori nei tu Alexander le anupui oksana te chu an thil ti dan chalo taka wang hian poisa tam tham tak a choi tir nge bokani hetiang de ubok hian McCarran International Airport ta an security chuan anei tu ten an kalsan uite khongai thlak tak chu bathroom a achar to boka he uite ming hi chewi ni in bathroom a anwa mu lai hian abula le kha lo omin chu le kha chuan anei tu nu chuan ane na chewi shwai ve na tur poisa anei lo awanga kalsan ani tho chu horop chetakin lo ziaka security guard chuan rang takin rescue organization te chu bepop ngalin
ran ngai na tak darlin chuan mangai takin chu mun atang chuan alata ani chawi bula le kha apin azia hian chawi chu abial pa in aluwa na tak taka ape chor chor thin thu te ziakin chu wang chuan athluak lama har satna anei arin thu te aziak tel bokani chu uite chuan ti du da le soisak na na satak aton hnu in an la kalbo san zui ti na alo ni chutiang ani awang chuan atak sa chungril lama thalo le fel lo omem ti te chu an han tes le ang thuak thuaka vanei thak takin that lo na anei lo lo thung rescue home a om hnu po hian rik rap le soisak tuar na sangang ani boka azia azoin ain thlasung le a ma sen ni reivak lo hnuwa ero azia tak tak chwa ve ngam chanin hlim le nuam ti takin atlan kwal zai zai reng to mai ani ate si a har the the reu si rescue home na thok te po chuan an hlimpui hle ani mana airport bathroom a anei tu ten an kalbo san uite wak vai khan tu na chuan mangaya enkol tu mu ve to in hlim takin adam chung toy te chu achhiar ve mek zelani ante duom lai chuan kan lomin kan hlimpuya ma se an lo te reng si lo zoi zo in an ron thang lian ve zela an duom na te re in an taksa ain siam puitling ve tana an multe tla in bau te an ron ching ve tanta chu ve le chuan lam chi sang sang siamin ti ral du na ril ru kan pu mai chin ma se kan ui kho har le lung len cheve kan kal na piang amin zui du khopa min ring tu le kan bula om thalel min mu lo hle ka min zong roi roya kan ho ve le a rol chwa me wa min lo lom em tu kan uite din mun tur hi kan ngai to pui ve ngaiem le an ter lom om chung are nu a kan ngai thei to don lo ani ngat phei chuan vul lo ngam mai hi a tha jok ome ole tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai se video le peka a ai ngai nom jok nen kan lo let le thuayang chumi ma chuan in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule